Google AdSense address verification chu lo thleng ve ta ka balom tak em subscriber zong zong te ka channel lo en tu te zong zong chungah lom thu ka soya ro pui takin ka hongang nakin a ka balom tak em sil ran fili theih lung lei mo me khai inzara hemi tel lo chuan mi youtube ah hianin lo alak theih me lo ta chuan hemi hi aron thlenga hemi number kha ka account ah khanin ka chulu tanga hemi hmang hianin ka hlo ni tina tlem lo lut ve thin kha ka lo la chhuak ve to don ni inzara alom tle mai min lom pui tu te in ka ringa ka video lo thler sak thin tu te ka lo hril ve du chawa ka youtube zinkawng hi hautaka her ve em ni youtube siam hi na mai lawa lo nei tur phei chuan an thokrim em ni ti wina han ka soi ve du ni chu youtuber hote hi ke chu an ni anga thok tur chuan ka tlin don lo hrim hriama sengin tlem lo lut ve thin kha ka lak thei ve tur po hi ka lom tok em ani chu chuwang chuan youtuber te an fakom an thorim ang hian thokrim theilo maila voina hian hi ka han dong ve a ka lom kim ve em ani ka lo hong don ni dur tuna hian mo chuan kan hon pa in kan ti tinga nge engkim ma thok kan thokanga rim taka thok tu te chu pathia in mala som thina thorim na le be sham na omlo chuan engma hi hlawhlina tak omlo ni chu tumhu na nen hei ta hian number digit ru ka in ziaka hemi ka pin hi ka chulu tanga ka account na khan chu ka hlo hmu theina tur ta na ta poimo tak chu lo ni ta ni chu karon hril du chawa chuan kan enanga youtube hlawh nei theih dan tur te karon sei chho zel don na video te mun te ke minlo ensak zel don nia ti hian a chhunga a in ziaka a thut lu dan tur te instruction kha ron ziak ve boka kami hmang khan kan luta keima ni account na khan he number digit ruk kha poimo em ha kan chluta chu ni chu ti dan tur chu youtube siam tar te pokan omang address verification hi apoimo lu tu kan ti kha karon hril du chu ni chu ke chuan ka dong ta ka balom em ole tuna ilo thlir hawang ole amma sa in thlir tu te inzavaia inzavaia kala buk le vek chawa he vo innia keima langin karon om le a lom thu karon sei do du tlata voina hian hey google address verification hi ka donga hi youtube a hlo lak theih na tur ta na ri kong poimo tak me ni a ke youtube zon kong sei pa in he tiang don theih na tur don theih ka don na chan te po hi karon senga voina hian inzavaia chunga hian lom thu ka tharing ka sei le do a amma sa in helai bible chang ka in na pakhati kan share le anga thufing te bungthum changa le chang ruka hian I thinlung zong in lalpa rinloh nangma hriat na in nghat chu ikong zonga ama hrengrengla ikong te chu ko hmu zelang che ti ni I thinlung zong in lalpa rinloh nangma hriat na in nghat chu ikong zonga ama hrengrengla ikong te chu ko hmu zelang che helai bible chang hi ka du em thina thil engkim ka ti donin lalpa karon lo chuan ka kon fi theilawa keima hian engma kanilawa nupui pasal kan dil na ko nga te po anyang lalpa hi kan ron apoimo em ani vo inia hian ke hlinglo le fello tak chunga inma bible chang te karon chhara pathian thu toy te karon sei ve thin po hi ka fel wang le ka tlin wang ani lawa lalpa in nga tlathi ha dam zia le anom zia hi ki karon sei ve du thin ni chumo hi ka platform takani a minlo hrethiam ula chuwang chuan karon sei ve le duah thina in hriat po karon dil ka channel chu pangpar lamte lampang te ni avo in karon siam don lawa maro chu youtube siam ve te ta na ngeiin lo tangkai pui ve thei na ani ta ka siam tir te po in om me the kong la hrelo tak te ke po ka channel siam na hi october a hianin kum ni atling don chawa ni kum nasa a khanin october thla ka siam ta a chuan nikum october kum khat kumina kum ni na tlingdon chaw ni chumo chuan channel kan siam hian kan monitize mai lang ngal lo ta hemi monitize tur hian kong thui tuk kha zo ve ngai ni chumo chuan ipo
ke po thingtlang no molte na ka thiam chu nang ni thalai le tu na YouTube channel siam thar sep te point amang he in thiam lon chan duri ombik lo nya chuwang chon YouTube han thil tam ta ke enjir theya he ka channel te po YouTube tho nya YouTube channel tho nya pangpar ngai na te in siam du te po ina in lo chhor tang kai ang tho khan YouTube channel siam te po khan ke po in ka en kwal na sa chu nya channel siam ho hi mo gaming tu ngai mani po ka en thina chuan rin puya ti te po ka en thina hei monitize chungchang ron soi te po kan chhor tuk chona wenya po han in chunga polom thu ka soi du a chuan ka channel jin ko nga hianin ka thian no ma mi chunga lom thu ka soi du boka ani ina nasa taka min fui phura wanga tun hun hi thleng thei ka ni a channel ka siam tir khan ka soi to a ka fa te na min siam cha ka ni a ke ma siam po ni lawa thai le pangpar ka tui ve box si a chuan ka fa te hian an lo siama video confirm mang hian video chete te hin lo siam ve anu channel te hi siam vela antia siam vela mai lom ka tia kan han siama ka video ma saber po ka ma pon ka soi to ka fa pa kumriat mi ani lai min edit sakani a music hi phone tang han han edit kwal ve a fiam tho in than khat pe jan in channel music cho avashan du mel vete kan ron tia kan ni bak baka khatyang available tan chau kha kan ni ve mo chon bo in ya po hianin inzavaia chunga lom thu ka soya ka han siama subscriber monitize tur chuan engma monitize chungcham po kala she ve lo ke chuan ma se mi nan soya min shila monitize tur chuanin subscriber sang khat le watch hour kha darkar sangli leitlin malo chuan monitize thei lo ti te kha min han shila ui ke te chuan em ti nge tiang te chu ka nei ve theng a ti khan om ve mi ro se atia lom ngai chho in mite min han subscribe tu khan kan han ngen ve a min han ti sak ve liama min khongai tu te zara vo inni a hetiang he thil rondong theile hetiang din huna YouTube a hlo la ve thei tur din huna ka din na chan hi nangma ni wang chani ti ka sha vo inni hian lom thu ka soya pathian chunga ma sabrin lom thu ka soya ka channel min en ko sanga wangin le min lo thlir sak tu te zo wangin inni hian lom thu ka sai du bok ani chu chuan ka thian nu mami na sataka min motivate wangin lom thu ka sai boka I theiang min ti a I du kha post pop ro do ti poi lo re ngi tan bak pa kan ga thina wini han ka channel la lo en ve ni po in mami ne na khan lom thu ka sai du ni chu chuan ka YouTube jin chuan chu atir thuma ang se chuan he address verification hi apoi mole ni chu mo YouTube channel chuan he address verification lo hi chuan YouTube pa hian eng ang po in I account chulutin hlawh eng ang po nei tam ma la address verification hi minung nge kan ni ti shat na robot kan ni lo ni ti shat na ni chu chuan thinlung tak kan ni ti shat na he address verification address siama khan address hi kan chulut ta a silwat feli theirat dunglei near government high school theirat dunglei Mizoram mo kan address kan chulut ta a kha khamela aron thleng wang ta ni hi aron chhuat na po ka chuang lo ti khan mail kan neya kan gmail a khan aron thlenga hi chuan ka YouTube hi ka soile soinu angin ka soi photo a chu mi chang chhia ka ni a mi buai ka ni a ka monitize thei po ka in ring ngai lo ma se ka thei lo min ti sak thei tu min ti thei tu pathian chunga han lom thu ka soya ama karin chan tla wanga he thil thleng hi ron thleng thei ni ti bo in yan ka interest yang em a chuan ka han monitize ta ka khanin revenue kha dollar som ke mani account atin ma ka chuan hei po hi adil thei lo ni chumo ka account na ni tin revenue dollar tem te achang chuan India paisa chuan chenga te nyang chutiang chu dollar som dollar khat chu tuna han India paisa cheng som ret pathum ang loin ta se chu inshi thiam amwan zia chumo kum khat chung ang monetize cheng ka nga ka ni chu om zia chuan dollar som khatling mo lut tu ka channel mi te en mi zong en du ni si lo le ke mai po ina ka vil man lo kha ma sengin ka fa pa awangin ka buaya he revenue po hi thani lut lawin oma duplicate account ka account a khana ro oma ka channel te han chele luk lak kha ka boy pui man to lo om me ro se ka tia ma sengin nikum saron aron par thawa khanin ke ma kha ka phur le ni chumo nikum po ni lo kumina ni chu chuan April kha atang khanin April thato pa ka siam thale chauta ka channel revenue lut lo po kha chanchu
boite akafa te boin ka boya changche em papal pan autism min pe a no pangbera oma khami kha ka boy pu te kalak pu aizola te kan kala channel chu om min no se ka te ase pathian ni atha a kasaron kha ka enkol hun line ko onkol tha theilo ma sengin ni kum da pa kan hon ho ka han enkol khan ama aina sa khan ron par sakani chu ka pang par te kha kan venga mi po han nin tia kumin chu isaron te apar lo me ang a ka lo ti thina izin bawk sia masengin hei aron par na sale em sia amak mut mei ti kha min ti ni chu pathian ni chu athalom ke enkol ngai lo po in ama in min enkol sak theya ka lo ho velak ka enkol na khamala som ka ti mei ni chu bula po khan to chuan maka makhan ron par vul le ni chu chuan khata khan ke ma ha ka phur le a video kha da de te hi ka cha ka chuan video te toy te ka la ka han da chho le kha mi en tu kha an lo pung na se em a chuan ke khwa han lum chawa doi te ka han siama mo helai mun nge ya doi te ka siam kha min lo du sak tu le enge min lo subscribe de chan po kha ke ma thiam wang bo ni lawa in thinlunga pathian na tho wang ni ti hi ka in chi chang ke ma hian bo in ya po hian lom thu ka soi du ni chin chu khan chuan ka fel wang po ni lo ka siam lai ka ron da ti khan in lo lut ve em min lo lut sak ve me khan ya bo in ya po hian ti khan revenue ka han om chawa khan ka channel cha le cha ka ni chu ka ri lu khan tu a ka siam the pa to pin kan do pen kan boy pu ya ka pu ngai tam lu tu ni chu le ka na mu te ka thiam lo box sa ke ma hian pa kha tiang lama chuan anu thil ka thiam lo tina ase the pin kan boy pu ya ka tong trai boka chuan ka boy pui than hi chuang revenue lut lo nu khan april tha to pa khan aron thani chu chulai chu toy jong sei mai taila chuan he address verification hi ka handil bele ta ni chuan khami kha dollar somatin nu khanin kan deal thei chaw ni chumo chuan dollar somatin nu ha ka deal ta a chuan khakhat chuanga thang le a hi po hi 3 to 4 weeks thang tur ti kha ni shim ta adan pa nga ya chuan kha ka handil ta kha mel aron thleng ta kalom em mai ni chu chuan vo in ya hian in ma he hi karon phar thei pha ta a inzara leo he thil hi dong thei ka ni ti ka in sia a in chunga lom thu ka soi ni chu he address verification manga ka youtube lo te ka la thei tur hi subscriber te ka channel minlo view sak then tu te zar ni ti ka chiang em a ama sabera pathian chunga lom thu ka soya adot tu a chuan minlo clear sak tu te chunga lom thu ka soya wen ya hian inzavaia thora ani hi chuwang chuan kalom em ni ti hi karon sai du a chuan enge zo du min nei po in ron zo ula channel siam tharte te point om theya he youtube zinkawng mi harsa ve em ni chu ve le khata lo mu ngal mai thei po ni lawa chuan hemi kan e wang hian lo ka mu ngal mai don po ni lo ta ni chuan minimum khan dollar za tala tlena ngai ni chu lo la tur khan mo youtube pa hian chuan ke chuan tu na pokala la thei chuang lo he dong ma ila chuan dollar za tin ma chu kala thei chuang lawa lo ka lak thei tur chuan ka channelte thei mata ka minlo ensak ngai ni chu min kho ina kan ngen le a in endu pe lo zong ani po in tlong mai chu amilo ensak ram tu in ka dil chu kan channelte hi chu mi zong endu ani lawa chan chu in zir tir na lampang hoi ni wang khanin chuan kalau lo mu dollar za tin ve thoi the chuan ka channel minlo ensak zung zel do na like le comment te po khamilo pe ve thina nga chuan vo in ya hianin kalom lut tu ka ni ti bak cha sei thei ka nei lawa inzara youtube pa lo kala ve thei tan do ne ti kha karon in report ni chu inzavaia chunga long thu ka se bye bye vek ole